tih tur te ti turin kan sawm e. Ka pu, ka pu, Mizoram leh mipui hruaina ah hian hnung tawlh miah lova hmalam i pan zel theihna atana kan duhsakna atan Mizoram Upa Pawl District Headquarter Lawngtlai chuan he tawlhloh puan hi kan hah tir a che. Kut vengtu Pu Daniel Lalruatsanga, Lungdai Staff. Tuithang bialtu mla zawng tak Pu Lianchunga, Tuithang bialtu mla zawng tak Pu Dawttu ni bawk Doctor Lorraine Lalpek Lianchina, LADC Chief Executive Member Lalsawm Luala, EM te leh MDC zawng zawng te, Concept hmangtu leh Kohhran hruaitu hrang hrang te, Central yma, Central YLA hruaitu te leh Tlawmngai Pawl hruaitu dang zawng zawng te, Chapter kut hmang tura lo tel zawng zawng te in zavaiin chapter kut chibai ka buk cheu a. Tun chunga kan kut thupui Zonunzimawi inremna a tak hlawhtling turin zavakin ka ngen chuin duhsakna kan chu a ni. Vawiin chapter kut hi hlimna ni a ni a, inpumkhatna ni a ni bawk a, kan hnamzia kan pawhlanna leh kan inhmanchhawnna ni remchang tak a ni bawk a, Zofate tan ni hlu tak leh ni hlimawm tak leh ni chhinchhiah tlak tak a ni. Hetiang hun hmang tura kut pa tan min rawn sawm hi ka lawm tak zet a ni. Chapchar kut hi pipu te an lo hmang thin. Harsatna tam tak thil lak pawh a nih loh chuan kum tin tle lova an lo serh leh an lo lawm thin a ni a. Thahtu te chin chin, lu te zang, hriat hi thang thar emaw a ni a. Pi leh pu te sulhnu leh chin chin te, lu te zang hre lo hnam chu hnam bo dal an ni thin. Kum kal thlak chhung khan Zoram hian tlawhtu mi nuai ruk dawn lai kan nei a. Hei kum hmasa lama tlawhtu kan lo nei thin lai chuan a let ruk dawn laiin an tam a ni. Hetiang a min tlawhtute an rawn hmuh duh chu kan hnam chin dan tu hma atanga kan lo chin thin te leh kan khawsak phung te leh he hnam inkawmni dan mak tak te kan ei leh in danglam tak tak te hi a ni a. Chuvangin pi leh pu te an lo chin thin te leh an lo inkhawm dan te leh An tih hrang hrang te an pian a, kan va ti ve tur tur a nih kher lo pawhin kan vawnna kan hlut sak na tlang kan hriat hi pawimawh em em a ni. Kan ngaihthak tak ang khan Lawngtlai District leh Lawngtlai Area ah hian Zohnahtlak hnam rohlu chi hrang hrang a tamin a hausak berna hmun niin chhinchhiah a ni thin. Chuvangin Lawngtlai khawpui leh LADC area tih hi He hnam hmahruaitu leh hnam lungphum kenkawhtu in ni nasa em a. Hetia Chapchar Kut uar tak maia kan han hmang hi kan inhme em a ni. Kan inhmein a lawm danglam bik. Mizoram politics ah hian Lai fate hi hmun chung lung luahtu hun rei tak atang khan in lo ti zel thin a. A roreltu thutlukna siamtu pawimawh tak te zingah hmun pawimawh tak in lo luah zel a. Hei hi tun thangthar te pawhin kan rualute enin An hnung zin ram rorelna te pawh theihtawp chua kan tel ve zel thin turin rilru kan siam pawimawh mek. Politics kal sual hian inhmuhsitna a hlim thei a, chuvangin a kal dik theihna tura mawhphurtute chu A chhunga mite kherh lovin a pawn mi zawng zawng te, tlawmngai pawl zawng zawng te leh kohhran hruaitute leh he area chhunga sorkar hnathawk zawng zawng te pawh tumah vang bik lovin ram politics siam tha turin, area politics siam tha turin, Area politics hi zau taka siam turin mawhphurhna kan vaiin kan nei a, tumah kan inthiar thlin thei lo tih hria in rilru leh tih tak chungin Pathian rawng chungin kan politics a rel kan kaina zawng zawng te hi thian fai turin ka inzah dawn e. Tlawmngai pawl hmun leh tangkai tak Young Life Association kan nei kan van nei tak zet a. Hmasawnna kawng hrang hranga rual awt a, hmathlir min neihsaktu an ni a. Ven himna kawngah te, ruihhlo do kawngah te kan rinrawl an ti hle mai a. Hmahruaitu leh hlawhtlingtu an ni a, heng hi sorkar program mai ta lovin keimahni kan pu leh kan fate rawn seilenna atana kan khuate kan lo cheilawkna, kan lo buatsaihna a ni tih hrein theihtawp sawiin khawlai suahsualna te do tlang turin ka inchah lo a ni. Tunah chuan thil siam tak chu Zoram kawtchhuah hi a inthlak mek tih hi a ni. Tun hma chuan hmar lam atangin zat fai kan ta thin a, hmasawnna chi hrang hrang te pawh hmar lam atangin Hmar lam kawtchhuah atangin a lo lut a intan thin. Tun erawh chuan hmasawnna sumdawnna ni emaw thil chi hrang hranga chhim lam kawtchhuah hi kan zawlni hmasa ten an lo sawi lawk dik ta ang khan a lo thleng mek a. Thil lian tham leh Ram hawng thei tur chiah chu chhim lam kawtchhuah atangin a rawn intan ta mek a ni. Hei hian nasa takin Lawngtlai khawpui hi a rawn cho dawn a ni. Chuvangin kan tlawmngai pawl te leh helai sorkar mi te leh helai kohhran hrang hrang te Lungrual taka kan thawh ho lo chuan he hmasawnna chhim lam kawtchhuah atanga rawn innung mek hi kan tuar lo palang te a awm a, kohhran sadai te rawn hriat palang te a awm a, tlawmngai pawl sadai te rawn hriat palang te a awm a, tumah thei reuh lovin Hmatawng atang ngangin kan lo do tur a ni lo va, amaherawh chu kan lo hmang tangkai thiam tur a ni. Chuti ni lo chuan a chhe dawnin hmasawn neia chepel thil chhia te hian min chin rawh ang mai ang ka ti lo. lawm em em a, theihtawp sawiin rilru nei takin kan zawnah theuh thahnem ngai takin kan tu kan fate nakin hnu hre rengin thianghlim tak leh khauh taka humhalh kan tum zel dawn nia. Vawiinah chapter tu kan hmang a, he kum hian hlimna deuh min pe lo sela, nangin kum khatna te damzia chhawm nuna a inkhaichhawnna pawimawh tak lo ti zel sela, tlawmngaihna leh lungrualna hlu tak nen he kut hi hlim takin i hmang ang u. Chapchar kut chibai kan buk nawn leh chu lawm e. Kan kut pa Pu K. Sanga Venia.